Emily Lola I tha thu bungana mi chi sang sangin Lola I han mu danan soi chu lo du tok ri phodila nakina kan la chunjom le jok don nya tuna chuan ama Lola ina soi kiseta hathun chu ilau ngai thak chunjom leang u heta tang hian ka ti apyang chu ama Lola ni ti kan lo shedon nya Scotland Yard Police mun puya tanga ka kirle chu karwang an phumna thlan mo lawa ka kala ka thlana leivung chunga chuan ka thu a leivung ina chil nan hnuaia kwang chunga chuan karwang chu hamu bama leivung cha takin chilma se chiang takin ka zu mu thei veka ka ti sataksa mitam takin duom le tha an ti em Miss London hial ni lai le Miss World Runner Up ni lai mek chu tu ma mu le ngai to lo turin leivung in achil nan tamai chu ani a tun ma a mi te ngai san em le du sakna chitin reng donga choi moya umbe thin chu tuna chuan lumpi le ran nung dang te cho mai ni to turin than chung thuk taka zal ani tamai si a ui du tu ta na ui ngoi tur thak hlel hlia tur chu dunna nei to lo ani miao awangin leichunga phum bavin a om ta chu ani a kadam laya mingai zong em tu te chuan ni khat thil thu leka dunna nei to lo ruang troi chemai tur chu laina tin tra khum soi ma se engma aso to lo kavul lai ni te chu aralta a London pangpar moi ti a anlo ngai san em chu akung atliakin azung chopa po poin om ta a engtika ma chur chuak le thei to lo turin leivung cha takin achil bauta ani karwang bula chuan ka zuk chuka kwang chana chuan ka mel chu mun takin ka ena nili lai liam to ma se ka tak sa mel chu apa ngai regin alo la tha a ka mai fang te po chu adum nga hin ala dum renga mi patam takin fo atan an it em ka hui te chu sin to lo ma se apian mangmoi na chu ala danglam chuang lo he duk tak vot nyal mai ma di se mi patam taktan fo cha kom khop ala ni thau kanar ngul nal tak mai te chu angai in alo la oma ka mu ang hian mi patam takin hu ve se chu an swang to thui viau ta ve ang puanwar thiang hlim thwa tam taka an tuam ka tak sa leiting tak chu puan chana ka han en le vonga leidam laya mi ten pian nal an ti em chu che thei to lo le nuna nei to lovin mu thwang zan ma se anal na le adom na chu apa ngai reng ala ni thau mai he nge hi Miss London le Miss World Runner Up ani he nge hi London pangpar ti a mi ten an choi moi thin chu ani he nge hi amilian amite in an ngai san em chu thlan chunga om to ma se kadam laya kani na te chu thlan chunga po karwang chuan ala chom zen ani na thin te chu tu ma ne na lan chon ani lo mi te choi moi na le fak na te chu thlan chunga a chom lu ta engti khuna emo chuan arwang chopin aral rai hun te chu ala omang tuna iro chuan engma alaral lo hei hi London pangpar lolai thlan chung chu ani thlan chung ko har tak chu Miss London nei taksa chuan angak ta ani thlan chung atang chuan ka chuak chho le a leivung chunga bok chuan ka thuli a zanin chuan ka thlan chil tu leivung chunga hian ka hun ka mang mayang ka ti a khoya ma kal le to lovin leivung chunga chuan ka muzal ta a heti hun lai hi leimi te hun chhar dan chuan zandariat borvel chaw alani thlan mal bul loka chuan in tam tak a in tlar zuya electric engin a chun engkul maya mi tong thom le chivel thom te chu ari noya no pang chabri le chiari te po chiang taka sha thei vekani nola le tlangwa zairi te po sha tur a om reng bok thlan chilna leivung chunga chuan kamurana leimi te hun chhar dana zandar sombel ani chuan thom ri noi te chu a han ta dwa ka are ta tlok ral hladeu taka music refund deuh roi chu chiang lo takin ka she theya
kabul hnai vel ina tang chuan eng thom ma sha tur a awm tawh lo a han re deuh wangwanga minit som thum vel emaw a liam tawh ang tia thlanmual bul lawkah hian tawng thawm ka hre ta a ka han ngai thla a mipa aw leh hmeichhe aw ni thanin ka hria leivung chungah chuan ka thu a thawm lo chhuahna lam nia ka hriat chu ka va en phei a tah chuan mihring ruang am pathum hi ka va hmu ta a ka han en chianga mipa pahnih leh hmeichhe pakhat an lo ni a thlan biru deuh lam panin mipa pahnih te chuan hmeichhe pakhat hi an rawn hnuk dawr tawra hmeichhia chu atangin a tal vel nasa hle tih ka hre thei a mahse amah hnuk tu mipa pahnih te chuan an hne em awangin hmeichhia chu atang hlei thei meuh lo ani ka thin a rim ta thuta ka ding chhuaka hmeichhia chu chan chhuah ngei tumin ka lo in ringa mahse mi rawn hmu ve thei tlat lo mai a ka bul lawk thlenga an lo kal hnu pawh in min la hmu thei chuang lo mipa pahnih te chuan ka thlan bul lawk hun rem deuh laiah chuan an mi hnuh hmeichhia chu leia an muta thinrim takin ka lo en renga hmeichhia chu an pawng sual dawn ani tih ka hai hauh lo hmeichhia lah chu a ka ah puanchhia an hnawh awangin a au chhuak thei si lo a kut lah chu an hnung khir tlat mai bawk si a ka thinrim lutuk chu an bul hnaiah chuan ka phei vata an khawih hma ngeya mipa te chu balok sawk mai hi ka tum ta a an bul chu ka va thlinga ka kut tum ka hum ru a mipa pahnih chu ka chum zawt zawta mahse ka chum tih an hre dir mai si lo an taksa chu ka khawih ngein ka hre si a an ni lah chuan tuman min hmu lo emaw tiin an hmeichhe man chu pawl an tum ta a thawmhnaw chu an phelh sak molmola pakhatin a lo dawm beta pakhatin pawl a tum ta a hmeichhia lah chu a tal vak vaka mahse a tal chhuak thei si lo chutah ka han in sangmar vaka eng tin tin emawni an mit hmu ngeah chuan ka in lan tir ta a min han hmu thut mai chu an pu chiang kher mai mipa pahnih te chu an meng phar on ona an khur nga hlok hloka tanchhiat zai pawh rel ngam lo le tih ngaina hre lovin an ding sai ngor ngora pawl tuma kekawr lo phelh mek phei chuan a hlau leh zuala a kekawr pawh hak that leh tum ngam tawh hek lo a khurna lamah chuan a ke hmur lamah a in hlim thata veka hmeichhe dawm bet tu zawk pawh chu a tlu mai dawn emaw tih tur khawpin a khurna sa a hmeichhia chu ka pana ka kai thava ani pawh mi hlau hle a khur ve na samaya mahse hlau lo turin zaizirin ka thlamwan ta a aka an hnawh puina bonchhia chu ka pawh thlak saka a kut an hnung khirna hrui chu ka phelh sak boka a thawmhnaw ka hak that tira a banah ka kaya ka thlan awmna lamah ka hruai ta a mipa te lah chuan lava khur zawih zawih chungin min lo thlir zui renga hmeichhia chu ka thlan leivung chungah ka thut tira a hlau ve lutuk chu a khur beuh bewa hlau lo tura zeizira ka hrilh hnu chuan ka kalsana mipa te chu ka pan leh ta a mipa pahnih te chu an din na ngaiah chuan an lo la ding renga tlanchhiat tumna reng an nei lo an ngam lo ani berang mipa pakhat na chu a banah ka chila ka han hmer vak maya chuti pa chuan leivawsarh khawpin ka han bin det topa a tre thuta chengam lovin leiah chuan a thal ta dera pakhat chu ka chel le a thian pa ang bawk chuan ka han bin thlu leh topa thlan lung a tauh ri chawra ani pawh che chang lovin a zal ta dera chu mi hnu chuan ka kalsana hmeichhe awmna lam chu ka kal le a hmeichhia chu ka kai thava in lama ho turin ka ti a mi han en ren rona chuta lolai kha inimo ati tamaya kani ti sha tirnan kalu ka bungata in lama ho wangwang turin ka ti le a ani chu a ho ta wangwanga a kalyam don chuan a ron de hoya mahse hmu thei lovin ka in siam le hman to awangin mi ron hmu ta lovani ang a kal ta wangwanga hmeichhe kalyam hnu chuan mipa pahnih te chu ka pan le a hmu thei lova ka in siam le to awangin min hmu thei to lova an ni pahnih chu an ding chhuak to a an lo in beng fai molmola an che dan atang chuan an la khurna sa hle tih ka hre theia
an han hoi kwal vel vat vata keima min hmu to lo awangin an tong chuak ngam ta a pakhat chuan tun laia an soi huai huai lolai thlasang ani khopang sulai mai so a thlan mun ani sia ho I ho vat te ang helaya kan kal ta kher kher chu ati chi lo hle mai me cha la kha a ho ta mai chu ani sia a soi chuak nge ngei dona kan tan a hlom don hle mai ati a chan pa chuan police ne na a report fei chuan kan chan a chele ang lolai thlasang la hi a hringa hranin a in lan fok thin le ngala police ne na po alo soi ve du nge yang amala chu pon swal tok ve thawani a keini min han mu kha a thin rim kherang chu meichha kha lolai tharau khan a hroi hota emni ang le ati a ho tur chuan an pen ta a leya anin so awang khan an kal thale thei manglawa an bai deuh sal sala ka thlan bul chu kalkong ani awangin an local na tur ngei ani a rangdevin ka thlan lama chuan ka vakal le a leivunga kadinga kabul an ron thlen don vele a hringa hrana lo in lan tir ka tuma anni pahnih chu an local zela kabul an ron thlen don trepa chuan an mit mu a ka lo in lan tir ta a min han mu thut chu an phu soka an tu thel nge nge a an hlau lutuk chu an ding chota an ding sai hlok hloka an mit meng te la chu a var veka an meng zau kok koka chuta ka han beta a tu tinge in ni dik takin min shil ro u ka ti a min changam lok lawa reilo te chung chu ngoi rengin min en ran ringota tu tinge in ni soi ro u ka ti le chuan pakhat chuan an ming chu a soita a londona oman ni le ni lo ka zo le chuan london mar thlang lama oman ni thu a soya do tin soi le soi lo chu kala she chiang tho don ani in mu lovin ka zui ru zelang che u do tin soya tlan bawin tum po in kaman chuak tho thawang che u tu na ho ula helaya hian ron in lan to suang che u in me che pong swal tum po in police ne na a thlen ngei don ti sha ang che u ka ti a mu thei lovin ka in siam le ta ngala chutia mu thei lawa ka han om le ta mai chu an hlauna ti swal tu alo ni le zela lava khur lok lok chungin atlanin an tlan chha a an tlan hlei thei si lawa mani le mani anin pal thu le ri chin eng emoti ti in thlanwal hun chu an tlan chwa san thei da shama ni swal pani te chu ka zui wata an bul maya ka kal ve zela an ni pani chuan kalpa in thashang ai ma in meichha in police ne na report chu an hlo zok thu an soi mal mala motor man ho thei an da na an thlen chuan zan lama duty chin motor pakhat chu an bia a an kal du na lam soi pa in an lut ta ngala keipo ka lut ve wata an bula chuan ka thu ve ngala motor chu atlana an kal tum na lam panin kan tlan ta wanga london mar thlang lam pan lovin london saklam panin kan kal ti ka sha chuan miswal de hian do dan soi ti ka she ngala eng ti khuna emo tu emo mangin police ne na kala thlen nge yang ti be sein an omna le an ming dik tak sha chu katum ta tlata ti chuan london khopui saklam panin kan tlan ta zela darkar khat emo vel kan tlan hu chuan motor chu an din tira miswal de chu an chukta a keipo ka chuk ve wata motor man an pek nu chuan miswal pahni te chuan an chen na in chu an pan ve ve ta a mun shan ve ve a an kal tur chu engtin nge ka ti ang o ka ti a pakhat chau po chu a ming le an omna ka sha chian phut chuan atok maya nga in pakhat chu ka zuita a pakhat chau po chu a ming le a omna mun ka sha chian phut chuan atok maya nga in pakhat chu ka zuita a reilo te a anin kan thleng ta a chu pa in chu lian ve tok tak ani a kong kalu chung lama chuan in nei tu ming alo in tarwa a chu chu ka chin sia a in chunga ka lut ve a an chung ko sa te ka sha nu chuan ka chwa sana ka kir le tawang wanga chutia ka kir le chu london thler pui veng pakhat veng ming chu soilang lo mayang hi ka thlenga chulai mun chu dor pui mun pakhat hi ani ve a electric line pakhat sia achiat wangi ni
kutler mun then khat su athim ruya khonwar til lova hankal mai har sa khopa thim ani nge nge chulai mun thim chu kawathlenga thom danglam hi ka she thuta thom chu dor pakhat atanga lo chuak ni in ka sha a tun ang huna hi chuan mi tu man doran hong to lova in lama an mu san bek to ani a chutia thom ka han che thut mai chu mi swaltin dor an rok ni nge in ka ringa thom omna lam chu ka pan phei ta wata dor pakhat hi mi swal pathumin an lo rok me khi alo ni a kongkhar pui lam khoi lovin dor hnung lama tukver angreng om hi an kar chia a chuta tang chuan an luta dor chung chu athim mu pa ma se chun eng ang mein ke chuan engkim ka mu theya mi swalte mel po chang takin ka mu thei vekani dor kongkhar pui chu ka kal tlang maya dor chunga mi swalte chetalai chu an bula dingin kalau enjenga an nila chuan min mu ve der silo mi swalte chuan poisa da na bom chu an lo kar cheme ka bungro lu deuh le man tam deuh chi ken zang khai deuh om te chu tukvera chuan an lo thiar mek boka poisa bom chu an kar chea a achunga poisa zong zong chu an la veka bungro lu deuh lak tur om ni a an sha te chu an lak fel nu chuan pon lama chwa an tum ta a chu vele tukver kongkhar bul lama chuan ka ding phei wata an mit mu a in lan tira bara khai kalau tuma an ni chu an local tange ya chu vele ashinga shanin kalau dinga tukver lon chwana tur lai taka kalau oma kabul anon thlena min han mu chu an phuchang kher mai an hnung tol dora tlan chhana tur dang om heklo pya dewa chuan lau mang khengin an ding khur da soi soya an tan chuan a thim ema wangin tunge kani an shemai thein karing lo keila chuan an mel chu chiang takin ka mu thei vek mai si a an zinga pakhat chuan ozoi deuh takin thlasang nge ni anga mishing pa ngai sok ni angle ati saphi ka shepha a pakhat le chuan thlasang chu ani lawang dor chunga hian veng tu anin da ani so kang ati ve thunga pakhat iro chuan kha le chen dor chunga kan om to a veng tu ani chuan a shedai to ang bungrua kan tiar chhuana te po kha shat lo ngai na om lo thlasang ani nge yang ati vele a pakhat chuan thlasang ani chuan tiru iwa bo ro kang u thlasang mai mai chu a hlom hleinem ati a minron bo tur chuan anin ring ta a minron bo ma se min khoi fu thei don lo ti ka shireng mai si a ka din nga in ka lo ding renga ti chuan an pathum chuan kutum humru chungin minron pan phaya kabul nai aron thlen don chuan an ding chota arwala voile khata minron bo tumin tran an han siama chuta an pathum chuan an chuang kang soka minron zwan ta thuta ma se keima ni lovin tukver kom chu an tauri chura leya an hlom ngal topa keila chu an bula kalading reng si an tlu po chu an thaule phakpaka maktilu tukin min ena intiam rol ang shimin miron swan li a angai te bokin tukver kom chu an tauri le burra na an tilu tuk chu anin dom kun tangoi ngoya chutia anin dom kun lai tak chuan ka hnaya pakhat khatin kaman beta bungro zinga chuan kabin de try meya an pathum chuan bungro karal chuan an let ta pheng phunga ke chuan ka du in ka khoi thei tladani engtin tin emo bungro kara tang chuan anin ham chuaka tlan chhuana tur zongin an phili boita chunga ma se tlan chhuana hmun a om si lo tukver bula ka din thlata wangin tukver lak chu an ron pan ngam si lo an mang ang lutuk le lau lutuk chu an ding sai lok loka engtin ma min dingam to lo an lampanin ka pheya ka khoi le lawin an tlan chia a ka zela kanin koita sora atopa an sauta a an tlan zel peita lava han tlan bak ngai na la a ombok heklo chuta in pathum khan ka ma a lo phei ula ding te u ti in ka beta a local ngam heklo lava khurder ter chungin an lo pheya
ka hmaa chuan an ding tlar ta a an chinga lian ber le upa ber mel pu chu ka ena enga tinge thil swal na satak in ti mai le in poisa lak kha aboma bada le vek ro u chumi zo a in bung ro thiar chwa zong zong kha in chunga hian thiar lut le vekang che u ka thu anga in ti lo chuan na takin ka sop shep don che u ni ka ti ta a poisa tu chuan a poisa zong zong chu poisa boma chuan avada lut le ta veka alo kir le chuan tunge ka ni in sha em ngun takin min han en te u ka ti a an pathum chuan ngun em emin min en ta a keima lolai ka ni ti an sheta nge ni pakhat chuan ka sheta ati sapa pakhat le po chuan kepo alo ti ve sapa ta song min hlau le swala ama ai ma a na sa in ka ma chuan an khur le ta soi soya e chuan tunge ka ni in sha mo ka han ti a pakhat chuan lola Emily lola ini alom Emily lola ini lom ni lolai tharau a han ti a ka ni ti shilpa in an bung ro thiar chha chu in chunga thiar lut le turin ka ti a pakhat chu pona azwang chwa ka chu chu ka mu in tlan bau I tum bai chuan kaman le ngal che ani mai ru tlak rumin ka soi sa ang che ti in ka vau suya chu pa po chuan tlan bau tum lavin pona an bung ro thiar chha chu tuk vera aron vom lu ta a chan te chuan an lo da tha zela reilo te a an bung ro ruk tum te chu an thiar ru zo ta veka chu mi zo a chuan an va in pon lama chuak turin ka ti a an chuak nga la tukve chu thata ka khar turin ka ti le a an khar chha to awangin khar phui a har le a ma se eng tin tin emo ta theilo turin an khar phui le ta sham ma chu mi hnu chuan an hne na thil swal na satak in ti ani a in thil ruk tum ru theilo ma ula tukver in ti chha da wang le poisa bom in kar chha da wang reng reng in police ne na thupa in choi turani chu chu in ti du lo chuan ka sop she pang che u kal ro u police mun puya ka shwayang che u ka ti le ta a an meng phok na sa hle a an han in en le ren ron chin police ne na kal chu thi she takin an she ti ka sha a ma se ka shwai don reng reng ani an kal du lo ve chuan che tur om lovin ka thwai chum mok lom don ani kal ro u le ikalang u ka ti chuan pakhat chuan khongain min ngai dam ro police ne na chuan min shwai lo sham ro ti in min nge na ke chuan ke in ngai dam theina chu ka nei lo in thil ti swal hi police ma a in puan lo chuan ngai dam in ni lawang engma soilovin kal ringot ro u in kal du lo vai chuan in shemayang ti in ka wawa ta zong kal lo ngam chi ni in an sheta lawa she zetin an kal ta a an hnunga chuan ka zui sela a changin an kara te ka kala tlan bau tum reng reng su in tum bai chuan kaman le don tho tho chu in tliak rem rum mayang ka ti a ka vau deuh renga police mun pui pi salian hung na gate chu kan thleng ta a kan thlen ve le mu theilovin ka in siama an ni hau ero chu ka mu thei reng thawa ge duty te chuan chung mi swal pathum te chu an mu in eng ti tura local nge an ni ti in an zota mi swal de zinga upa perle hau tu chan chang chuan min han en dona min mu tamai si lawa ge duty te zo na po chang lo chuan a chan te chu a kheu zawa tlan chiat an tum da thut maya chu vele kalo chuan fata pakhat pakhatin leya ka thal ta sot sota amal malin ge chunga chuan ka vom luta keipo ka lut ve ngala